zanina chuan martial God Asura kanen chunzom lenga episode ma sa khan chu Feng-an sumei te chung ko lo vau tu sangguan an he thu kan thlir ho towa an buina ron chin fel saka wangin sumei pa su hena chuan leng lut turena soma lawm thu te soin chu Feng-a chuan thilin tong fu pal mai me ni thua soya an tu soya lo hriat thoi chungchang kha zo chiangin an chung ko pahnih te in kara boina chu enge zo ta su hena chuan kum tam tak liam ta khan an continent ta chuan martial king chaktak king zon tiana thua soya athi ma chuan a thlan omna kal tum te tan hun pal tlang ngai tam tak asiama suanu khopuya te zukui khopuya te bai khopuya te le kinglong seka te ni thu soin king zona thana kalan du ni chuan chung hun pali te chu an pal tlang ma seka ngai ani chu thlan hloi mutu ni chu anin chuna sat ema wangin an chungkon kara boina chu pha thua soya su hena chuan a thulo hriat danin medicine valley a chu Feng-a chuan su mei alo chan him towa man lai thlan hlui pakat po an pal tlang to boka wangin chu Feng-a chu thodun puya soma zukui kho chakna le chu Feng-a mental po a ran thodun chuan king zona thlan chu an zon mu thei nge rin thua soya an treasure mu te po inza chia an sem tur thu soin chu huna chuan treasure tam don ema wangin chu Feng-a te thlan hlui kal tona mi nen chuan te khin chi po ani lo tur thua soi bok anin remna nem henan su hena chuan a fanu su mei chu Feng-a nupui tur tan chuan pe ka tuma khuni po khana somna chu pom turin chu Feng-a chu alo nor ve bok ma se chu Feng-a chuan a du lo thu sein su hena chuan ama ham thatnan a fanu ngai man tangkai tuma ngaya mitra ani ring lo ani Gong Luyuan-a lo lang vele in sangguan chung ko ten hena tangin le ka thona donga amison pek chuan pom thu le chu Feng-a chuan lo tha tur thon soya chu Feng-a na lo be wang khan sangguan chung ko te chuan chu Feng-a chuan hosa hrim hrim ani chu Feng-a chu ram hnuaya lo zinin su chung ko te somna a hnola wang khan kuni khan chu Feng-a chu lo hau meka zukui khopui te puina hnuaya martial king thlan zon hmuna chance a hlo pha thua soyani chuti lai chuan mi pahnih hi ron lang thutin sangguan kiana le apateya guan u aten lo niya atira chuan chu Feng-a chuan an ron kal chan ber chu phubala kan du wanga ni lo ringa a chan chu mani loka sangguan a kha soi sak wanga ni duela achak lo wanga apateya asom chu ne pati thu chu Feng-a chuan a soya ma se rin ang ngot chu lo ni loin chungmi te chu Feng-a thattura Gong Luyuan-a mitirte an lo niya mimalin huan a ringot a lo ni lo ani chu Feng-a chuan an aura feel danin chu patar chu profound realm level 1 back ni na khrelowa ane thei mai a ring ani martian hanin be chuan arin ai dei na lo chaka a hne mai thei lo thung sangguan a chuan chu Feng-a chu a thelarin lo thua soya ma sia pate guan u a chuan atlak na chu san ema wang le nikho khelawa omdona wangin atlak hlum nge arin thua lo soya zon chun zom du to loin chu Feng-a thi thu chu Gong Luyuan-a khil turin sangguan a chu tir ngal bok ma se khuni khaning tinemo chu Feng-a chu lo veng him theya luibul loka puk pakhatan lo omani chu Feng-a chu ron har chuakin chu puk cho en kwal vela monster thi tam tak logomin anua puk banga chuan spell pakhat inzia ka huwa khuni chuan chu spell chu mun thu bona spell chi khat man lai thlan huya umang khani thu lo soin chu Feng-a chuan monster thi te chu en kwal vela an thina la gai lo hle ti hriat the wangin a thatu po puka chuan la umai thei ti na ni chulai huna chuan bi step blood essence chu tam ema wangin khuni chuan hi blood vat tur rena tia a cultivation ati chak pha hle thei thu a soibok
beast essence chu a hip zo trap tia mi in be thoma khria me chedang dai tak pakhat le white tiger soul hi an lo in be mek ani khuni chuan chu mai chia chu spiritual master ani tia khet thei thu alo soya me chia chuan hliam to wangin chu Feng-an chuan ava pui ve a chu white tiger chu lo tong thein secret technique chi khat manga siam alo ni ya technique dang ang lo takin chu tiger samon chu zir thiam thei ani lo wa tiger jok chuan a master tu thlangin a secret technique chu a zir tir thin jok alo ni chu tiger chu su mai pa in a thlan zon hmu du em martial king a soi king zon tian a siam kha lo ni ya a defense le attack technique chu minaran kuta lu lo tur thua soibo anin be chan chu ron lang chuakin me chia chuan a hne the ni chuan tiger chuan a master a pom tur thua soiwang alo ni ya ma se chu Feng-an aron in rol ve le wang le a be na chak tak alo dan the wang chuan white tiger chuan chu Feng-an chu chak ze ka ringa an pan hi chuan in be tur a tin a chak zok zok chu a master a pom tur thua soibo 本尊可是白虎利器，这样好了，你俩决斗。决斗。chu Feng-an chuan chance thatak anaya nga ya ma se voi le khata ron che thei lo thutin chu mai che chuan technique pakhat heavenly body technique anti alo mang theya midang spiritual power chu hreng bet the ani khuni chuan heavenly body chu mitlem te chon an nei thua soya chung body chu pathian ten an pek thu soin an tan chuan martial god ni ol sambik thua soi buka in be se chu Feng-an chuan hnena chance nei don lo ani ma se chu nu chuan white tiger technique chu enga tan fakati to lo thua soya chu ba ka chu Feng-an chuan a ron chan hima wangin rulet nan white tiger technique chu anei thei thu chu Feng-an chu khil buk chu thu khet chuan white tiger chuan me chia chuan angai ne breu na khria a in sir le lo tur ati in chu Feng-an chu technique dang pathum po azir tir tur thua soya eng tiknia emo chuan martial ko talani phahil tur thua soibu chu Feng-an white tiger chuan secret technique dang pathum ala nei ti khret chuan makati hleya khuni rin dan chuan chung secret technique te chu ama siam tu pa king zon tian a thlan nen in kung kaina engemo tak an nei ringa chu thlan chu secret technique paliya vena ni thuan soi thina wangin chu Feng-an white tiger secret technique pali te chu a thiam huna king zon a thlan chu a mu chho thei nge ring bu anu white tiger chuan ain vena sil siam chu ti chatu rin atia a chan chu a technique chu a zir tir tan don ani hun rei poliam main white tiger puina hnuaya chu Feng-an chuan technique chu master theita move chak tak nei bel phain chu Feng-an chuan hlim hleya ma se khuni chuan la hlim lutuk lo tur ati in a cultivation zin kong chu ala thui tur sia khil buk 先回趟青龙宗。怎么现在就要我们出去报仇了？ huna liam le hnu chuan chu Feng-an chu Gong Luyuan-a ma chon turin a vakala Luyuan-a chuan a lo la thilo chu makati in tui kho thla tang khan adam chuak te kha thiam nga la chu Feng-an chuan Gong Luyuan-a chu mi phakar le doi sep tak ani thu soin guan chung ko te in ram siam puya zukui khopuya tha atum thua sei chuaka kum khat nu anin be tur chu aduaya hlat thu soin an boina chu tu na chin fel nga la du thua soya Gong Luyuan-a chu in malbeya chawani Luyuan-a chuan seka zirlai senior le zakai berani ve wangin a chawna chu lo pom ngal buk 我宰了你！ chu Feng-an chuan Luyuan-a chu a hneol sam to hleya thaya a cultivation ti chiat atum lai chuan putar pakhat chak tak hian ron hmuin chu Feng-an chu ron be ngala
chu Feng-an chu ni ko khelawa omin anin beina khan khui ni khan chu Feng-an ven himna na spiritual power zong alo man ve wangin energy nei to lowa amuthil le photangai don ani khuni chuan amuthil main chu Feng-an chu lo phim khur hle tur na tia abula om to don lo wangin chu putar chu hne to lo tur thua khila transition tur na ti bok khovel pa nga ya chuan chu Feng-an ni ko khelawa om chu putar chu na cultivation ti chet sakalo tum ve meka masian sek leader kha ahun taka ron thlengin chu Feng-an chu kaltir tur na tia atira chuan chu putar chuan alo ngai poimo lo hleya athil tia chuan kinglong sekte chu anin rol ve atul lo thu lo se ni chuti lai chuan anin biak na lo kha phatu elder Luyuan-a kha ron thleng ve leya kinglong sekte athil tia anin rol theilo chuan World Spirit Alliance member ani nangin azir lai chu tin alo turina ron tia elder Luyuan-a thuron soi chu makan ti hleya engtik line nge elder Luyuan-a chu Feng-an lama lo tranan hrelo ani chu putar chuan soi mai tu ka to lowa Luyuan-a chuan chu Feng-an chu ami mal zirlai ani thu soi non lein athu soi chuan zirlai dang te chu abara khai hleya Luyuan-a chuan engtik lai khan nge chu Feng-an chu zirlai a lo poma engwangin nge spiritual master ni tura train na duan kha thiam lo hle ti theiwa ka nei to lo wang le World Spirit Alliance se poi soi chu du lo wangin chu putar chuan in thir fili matum ta akal don chuan kum khat nuwa anin tiam na kha alangai reng thu soin Gong Luyuan-a chuan chu Feng-an chu ala tha ngei tur thua se ni kuna liam le deuh hnu chuan elder Luyuan-a na lo en kola wangin chu Feng-an chu ron thla chuk le theya World Spirit te hi an ron harnan engtia rai nge hun nga yang Luyuan-a chu zotin Luyuan-a chu na chien big lo thua soya kumre da tanga kum som thleng ani thei thu soin chu Feng-an chu thila zo chu makati dewa World Spirit chu an mi ya zo chui bo chu Feng-an chu an soi chu adu lo wangin thil dang soi ta daya tunlo ka ron be tu putar kha tunge ni zotin achak ema wang khana ni na po san hlerin thua soya elder Luyuan-a chuan tuna ri chuan tunge ni ala khil thailo thu soin kum khat nuwa Gong Luyuan-a nen anin be dona wangin ta chau chu na ril ru pe phot tur na tia World Spirit Alliance zom ve theina elder Luyuan-a chuan pui tum boka episode 5 chu top ta ni